Azovit kan lo le ta in zavain chi bai vekule Kentucky Fried Chicken KFC tia kan hriat lar mai hi khovel mun sang anin zar pharna sato hle a tuntuma hian ram sang KFC shal chona dor hi singni chung lai mai om to ani KFC dora thil thleng chanchin hi engengamo soitur po om nul tamaya tuntum video apo hin kumsang kha chakwa somriat bor chawa Kilgore KFC restaurant Texas a thokta shona chanchin kumsom ni nuwa Anjui chu dan chanchin ngai nom tak kan ngai la hodon ani Kilgore hi Texas a kholian wak lo pakhat ani a mi pui cheng pon tam lo hle an ko mun lun lai tak mai a chun KFC restaurant om ve a kumsang kha chakwa somre pathum September ni somni pathum ani a KFC dor bulloka hian football tournament aw ma wangin hemini hian anin ral thakop maya hemini hian dora chuang thoktu pali Mary Tyler Kimberly Miller P. Husile Joey Johnson ate an duty a Mary Tyler hi kumsom thum pasari mi ni in Kilgore KFC a hian manager ani a Kimberly Miller hi kumsom pasari mi ni in Mary Tyler hi fanu hi ani nge a anu zar zo hian KFC dora hian in lo ve thina Kimberly hi Mary famhasani in patron ashona a patron ming chu Bill Tyler ani a Ampila hi khodanga KFC dora tok ve thin thoni in Marinen po hian KFC dora tanga in tong hi ani nge a opi hi si ve thung hi chu kum som thum pakwa ni in ani po hi pasal fanau nei lai ani ve bok ani Joy Johnson ve thung hi chu tlangwal kum som ni mi ni in college kal lai ani a part time in KFC a hian in lo thin ani tlangwal fel tak mai ni in zirna lama po hian ngai tom lo hle a sport lama tui boka basketball le football po khel ven sachin le a hei mai ba ka hian acting class te po akal tel boka hetiang tak hian zirna pia lama hian thil dang khoi tel ma se Thatakin High School chu achuaka hei hian tlangwal fel takani zia chu soitam ngai lovin ati chiang mai ome September ni somni pathum sang khaja ko somre pathum hian chonusi fa hian pali hian an duty a Kimberly Miller chu a thian tenen in muan tum awangin midang zonga hian dor chu achu asan ma a dor chu asan hun lai hi zandar sombor vel ania dor chu asan nu hian poisa akol manglo ani ti ai hrachuaka anu Mary chu dor atanga a hona hun lo ani ti hriain poisa puk dil tunin KFC lam chu apan vele ta ani dor ko ta han thlen chun anu kar po chu alo lein hung ran maya amai ro chu dor chung chu alo thim vek to a zandar somle mini somthum chau ala ni sia dora thim vek mai chu mak atir ro khop maya an kal ngai deuh chuan kong khara in hong ti chu amu theya ma se in chung han lu chuan tu ma mu tur anam lova kong khar chung ma chuan cha bia lo lain fu aran mai boxi thil dik lo omani ti chu hria in chung ma chuan thom tim takin a pen lu ta chuta le chota thi sen thang ni om tak rim na set mai lo om chu an mu phuta a lau thong thera mai alau thong lu tuk chu pon ma chu na tlan chuak le ngala ri film tak puta ngai ti hria in apahron Bill Taylor chu a phone ta a Bill a pho chuan chanchin a hriat vele chuan KFC dor lam chu aron pan ve ngala dor ko ta chun Kimberly chu na lo nga karana thilom zia chu lau thong tak hian alo hril zung zunga ti chuan an pani chuan building hnunga kongkhar lam pan chuan an kal dun ta ani kongkhar bulan han thlen chuan kongkhar chu alo in hong dar veka kongkhar zon taka chuan laklo tak mai hian bollo ip chu alo in hung boka bila te pa fa chuan ngai thalo takin kongka hnung lama tang chuan dor chung chu an lu ta a chawka chung an han lu chuan bungbel ta chu alo tlanei nuaya chuata chuan KFC lu company hi alo thal reng boka chawka chunga hian mi sol an che ani ti chu a chiang reng mai man mo takin dor chu an chu sana police ne la chuan an report ve ta ngal ani police te po chu reilo te an ron thlenga dor chung chu uluk takin an han endik ngala dor poisa dana chu alo ruak vekani ti chu an hungala a chung banga chuan lu tau tirna nu ma ni om tak hi a khuar du boka an hatok te ro chu an bo diak loi si dora hian alo bera mi pathum Mary Tyler P. Husile Joy Johnson ate chu anom tura ngai ani a police ta chuan thi sen kai chu atlem tham em awangin na thokte zinga hian in hliam pal an omanga an vai chun dam toin lama man mo taka kalin dorpo an kalman lo ani an ringa
amai ro chu dar kar khat aliam nu po chuan an chanchin engma hria tur om tak silawa chuan ru bo an ni chu an ring le ta ani zanrei to lama chuan Lana Maxwelli kumsom pare chu apasal David Maxwell zong turin KFC dora chuan alo kal ve a David hi zoya thian thatak mai pakhat ani a college khata lut an nia wangin anin kom ngei hle a David hi na kar cha biati bo awangin zoya bike hi aman sak thina hemi zan po hian zoya bike a ho sak pe turin akal nge ani David chu a ho har ema wangin lanai ngai thalo chuan apasal ko ho tur chuan KFC lam hi apan chu alo ni a mase doran thlen chuan police ho chu anlo om thup mai si a makha ti kher mai heti hun lai hian David anena an fama saber tur hi apai mek nge a David le lanai hi no pangtia in nei ani a heti hun lai hian lanai hi kumsom paret mi ni in David hi kumsom ni mi lek ani thung bok Lanai chuan lau thong ril rutakin police ta chu thilom zia an zo chiang hala apasal chansina han soi nu chuan mi bo jing a hian David chu atel ve nge ang ti chu an ring thiam ngala mi bo pathum lek emo han ti chu palian ni ti chu an hriat belta a an zoya le David ate college lupui an chen dang ta chu bia in thuan han zot fia ve ngala an college cha chen dang ta chuan an chen pa pakhat Montelander chu hemizan hian KFC asuna kalve a holo thu police nen achun anno shil vele bok Monty apo hi zoya le David a tenena college kal hovek ania hemizan po hian ni danga han no ti thin ang bokin an chen thum hian KFC dora chuni mu khom an tum sa hi alo ni a an du hriat belatang chu mi pangan bo ti chu an tha chiang le theita dor chung bung ro om dan le thisan kai dan mun takan en chuan ru case ni lovin kidnap case ani an ring ta zok ma a Kilgora police tatan po chuan an thilla ton ngai lo ani awangin an lu hai ro khop maya ru case ni thoma se san kha thil thuwa mi pangai lai mai an bo thot sia an la ton ngai lo thil ani awangin ma han lak mai dang tur po chu an ra thiam lo hle ani Kilgora police ta chuan heng an mi bo panga te hi din hun der thong tak an ding me kang ti chu an hai bik lova ma sian ma ni lam an hanin en chuan Kilgora Police Department te takte mai ania an man ro nei la chu abei tham em mai boxi an ma ni maya chui fel the ani lo mai ba ka mi panga dun na chan turin hun tam an nei lo ti chu an re boxi a an ma ni aya man ro nei chang tlung deu Texas Ranger ta chu an pun taringot mai ani Texas Ranger te hi police aya chung hret ni in Texas chunga thil thleng chui hau tak hi chu an kuta hian om chat mai thina Police venan han pun ta ka chuan KFC dor chunga thil thleng chu ngun da kenan han chui jui ve ngal chara a chip chiar thei ang berin dor chung chon han NFA dor chunga chon napkins le ei tur pekna bom mi bauti sen kai ni ngeya rin tur chu an hua a mai ro chu mi sual chanchin le an ni na chui ji tur pakhat ma chu an mutat lo mai fingerprint chu soilo an samzai tur omang takil po chu an mu zau tlat lova hei hian an misual zon lai te hi an film khur tok le a ama tang lo tum sa reng an ni ti chu ati chiang hle ani tin he thil thlen hun lai hi sangkha sakwa somriat bor chovel kha ni a tun lai angin CCTV te alom box si lo nen chui hau tak ve tak tur chu ani mase police te ro chu an che film khur tok lo hle ti chu hai rual ani lo September ni somni pali sangkha sakwa somriat pathum ani a tuial thei lai chona huna thok pakhat chu oilan lai chuan mun lampan chuan kala amuna han thlen chuan ral khata bol hlovom khom ni om tak hi amua ti fai tu ma han pan nai nak chuan bol hlo ni lovin mihring an ni ti chu a hre theita a rong te hi bokhup zongin an lo mutlar thap mai ani helai mun hi college na pang then khat chuan party nan le azuin nana an lo man photo awangin college no pang zu rui chat tha an ya ring maya an bula chuan kang nain ring tak hian thoto ru le tin an aw lo lawa ma se tu ma che son ei po chu anom si lawa a han en chen chon chung ami mu te chu muthuni lovin an lo thi fel vek to zok hi alo ni a man mo takin police ta chu a hriat tir ta hala an ni po chuan an thu don chu bo zuin oil lai chuan a mun chu an pan ve ta hala a mun an han thlen chuan ami bo zon ngei te chu an ni ti an hre thei ta ani police te le Texas Ranger te chuan an rong om dan chu ngun takin han en dik char chara
an ruang mu te hi an lua ka vek an ni a ruang pali te hi abokhup zongin an lo in tlar thap mai boka an kut chu hmanama in sui tirin an lu chuan an kham vek boka opi hiu si ruang chu midang omna tanga hlavak lawa chuan om ve thung an ruang om dana tang hi chuan tol thatu te hian an tha ma hian bokhup zonga muturin an ti anga an that tamai ni in alang ani hei mai ba ka hian an korle ke korip te chu ain lip vek boka tol thatu te hian an sum ko lang ang chu an luk sak vek ani ti chu a hriat thei bok ani ti chuan an du to ka ruang om dan an zir chian nu chuan autopsy turin ruang chu an phur liam ta a pathologist thiam tak tak te chuan uluk tak main ruang chu an han endika fin fian a poimo tak mai an mu chuak hlau Joy Johnson a ruang endik tura a jeans ke kor hak lai an phel sak lai chuan ke kor ko nga chuan kutin bung an mu hlau maya an ruang charte atang chuan Mary ti lo chu kutin bung an om chu an ra si lawa Mary thailari kutin ne na an han en mil chuan ain mil lo ni in endik tu ta chuan an sei box sia autopsy result atang hi chuan kutin nei tu hi tol thatu te zinga mi chu ni ngei in alang ani opi hiu si po hi autopsy result atang chuan pongso ni ngei in alanga ma se hun lai hian duangin technology ala sang lo ne rungan sar hun lai hian fin fia thei ani ta lo ani police lam hian an thil chui chung changa hian ma an na chak khop maya soitong khan an uluk tok lo hlei ti chu a hriat thei bok a chan chu crime scene hi an hriat rol hian pon lami te lu chu thei lo tura hung thlap tur ani line an hung mi lo thunga mi puilam la chu mu ve hrim chakin an tong pong lu ve sek mai bok si dor chung an fin fiana tam zok chu an khoi ching pen man don ti chu a chiang reng mai soitong khan rong an sarna mun hi oil lai chuan mun ania a che vela hian mi hring cheng pon tam lo hle rong an sarna atanga mun lavak lawa cheng te chuan zan laya au thoman hriat thuan seya amero chu helai mun hi college no pangte zuin phone mun ani awangin an lo ngai sak lem lo ni in an soi Kilgore police te hi an film khor lo chu thu ran an department hi an pache khop maya fanan mu that lo awangin case chui la ya po chuan duang chuan an che thei lo reng bok ani heti hun lai pe hi chuan digital camera te an la nei phak lo awangin an thalak na nei chun po chu roll film mang ang kha ani a crime scene an thalak ve chun te po chu an develop na tur da room an nei lo awangin an station chung a chuan an mani in dak room an siam chapa thalak chu siam an han tum very stop mai ani ma sen ti fu lem lo hle thalak som jing a chuan pakhat chi en thlakin an chua hei hian an film khur tok lo zia chu ati chiang reng mai an film fen a thalak nei zinga za som ko chu a cheder te na ni chu crime scene la chu an koi dang lam man vek to box sia en let ngai na chu om tami lo ti na ani an fin fen a tur ber chu ti man tlak lawa an chu ta ka chuan tol thatu chi po chu har sa chho tral khop maya hun la chu liam ve zel mai box si an fin fen a nei chun te la chu an hum that tok lo wangin police te inkara po chun boina siam tu ber jok chu ani tama a police te la Texas Ranger te chuan fin fen a mu mal an nei miaw lo awang chuan chui ngai na po chu an hre tok lova an bei dong chuan mi pui hnen a chuan thu chu an siam ta rengot maya Mary Taylor le midang pali te thatu share report chuan dollar singa la lo tur thu te an han chua eng engam chu soyom thin ma se fin fian mu mal tak chu an nei the ta suang lo ani heti hun lai hian mi pakhat rin lel kai do maya oma chupa chu James L Menkin Jr ania James apa hi Kilgore dam doi to thin ming thang ho sa tak mai ania James apo hian apa nung zuin dak sung changa hian police te point an lo man photo thin ani in thana thlen ma dar kar som pani vela James hi silai license nei lo akola wangin man ania hemini ve khena thlen pa pakhatina bel chuak vele ngala a chuani la na hena thlen pa pakhat ne na tang hian silai ho vele ngalin ma se thlen pa bula chuna silai man tur chu a hril lem lova September ni somni pali jing in thana thlen tu ka chuan a silai ho chu a thlen pa ne na chuna pelet vele a hei hian rin hlen ati zual khop mai police te po chuan fin fia na nei lem lo ma se an James Menkin chu thu zo fia turin an ruai ve ta ngal ani police te chuan James chu thuan zo fia lai chuan akutin chu pakhata bung tian hua akutin bun chanan han zo chuan a che sual wang ni na soi ve maya an joya ke korkonga kutin bung an char nei tu ngei chu ni nan ria a
kutin an char mutu te po chuan a kutin pian nen chuan ai mil len in an hrebok heti hun lai hen police te po chuan James a hi tul thatu ni ngei nan ring he hle a tul thatu ani ngei ni ti chu fin fia potang ai wangin an kutin bung char le James a kut chu an en mil le ta a James a po chuan lau thong lo ti hriat tak mai hian police te ti ang chuan thu oi tak hian a kut thla chu alak tira ma se police lam chuan an result be se yang chu an muta ho lo mai kutin bung an mu chu James a kutin nen chuan ai mil lo ti report a chuan an dong le tlat box sia an fin fiat an nei nei mil tak si lo wa chuan James a chu an chole ta rengot mai ani an James a ba ka hian mi pani dangarin hlel an nei le a chung mi ta chu mi hang u nau pani Romeo Pinkerton a kum som ni panga mi le Daniel Hartsfield kum som ni pani mi te an ni a an ni pani hi in kazen an ni a ruk ruk thu boy engam ho lo ar nual to an ni ve ve a chan chu in thana thlan nu lok hian Daniel a zok hian dor pakhata roka a dor rokna hin silai keng lutin dor chunga zong zong chu bokhop tir vekin dor chu adu to kin roka van nei thak tak men hemitum hian police in an man chuak lau maya azeran khung ta hala KFC dora thil thlen dan mun taka an ngai to nu chuan Daniel hedin ham nai na anei chun ring chho ta hle ani azel ta na chun thu zot fia turin police ta chun an kalchil vele ta a dor rokna hian a ka zen Romeo chun in nam nai na nei ve chi lo ma se kesalo nei ve nual to wangin police te po chuan thon zot fia ve ta thawa ma se Romeo hian September ni somni pathum zana chuan Kilgore atanga mel san hi vela hla om thu sein om na po hlet pui tu nei thap thu sei ve thung ani pani hi hanring hlal vioma se fin fiana eng man nei lo awang le in thana thlen zana om na hlet pui tu nei awang chuan an chui ji ta lo ani KFC dor atanga in thana thlen atanga kum som lai mai aliam nu po chuan thu thar hriat tur om thei lova in thana thlen hun lai hian DNA zirna chungchang an na nu fual dewa wangin an test thei lo kha ani a ma se kum som me olo liam nu chuan an test ve thei ta an fin fiana nei chun kutin bung chu DNA test turin an han pot sai thar le a atopa chuan DNA nei tu chu an thra chuak thei ta lo maya ma sen result hriat chuan a chui tu ta chu ati bei dong thung hle a tol thatu te zinga mi kutin ani ringa be sena sang tak mai na an thir line meri thailari kutin bung alo ni reng mai tian hriat chuan makpon ti hle a chan chu atira chui tu te khan meri kutin ani lo tin an soi tlak box sia a chui tu te uluk tok lo wange niang a chui tu te zinga hianin nam noi na nen om wangin fin fena chu an ti dang lam zok ti chu zona lian tak ani ta reng bok ani an fin fena nei chun kum som chuang te me mai an lo da tha to eng ma lo mai ani tian hriat chuan an hnual hle a ti chuan KFC in thana khesu chui hlei theina vin om le ta wanga kum som dang alo liam le ta in thana thena tanga kum som ni me aliam le chuan police te po chuan in thlak ve zela case khoi tu thar pakha chuan DNA test turin ma han la ve le ta a hemitum hi chuan dor chunga an fin fiana nei te zinga mi pani napkin man nu le KFC pekna boxa tisen kai chu an nia tin hemi zana upi hiu se ke kor ha ka chuan mi pachi ni om tak alo kai reng mai boka chu po chu DNA test turin an po sai vele ta bok ani technology changkang berber mang chuan napkin a lai boxa tisen kai chu DNA la chuaka an han en mil chuan DNA nei tu chu an hre thei ta lau mai amalama an no rin hel to sa Romeo Pinkerton ale Daniel Hartsfield ate DNA nen chuan ain mil ti chu an hre chuak thei ta a heti hun lai hian an unaw hian kum somli an lo chuang ve ve to nge ani opi hiu si ke kora mi pachikai DNA chu an han endik le a ma se Romeo le Daniel DNA nen chuan ain mil thei tlat lo mai anni pani ba ka hian midang anom nge chu an ring thei ta a America rama criminal DNA record an lo nei to zong chu highlight in amil pui tur chu an zong le tangat ngat maya amai ro chu an record ne sa chuan amil pui tur chu an mu chuang tlat lo ma se thiam na lo sang zela chia tang chuan achinei tu ni na tlem zong chu an ra chuak thei ta lo maya uluk ta kan han en nu chuan opi hiu si pong sol tu chu African American ani ti chu an ra thei ta lo maya amhalama an no rin hlel to sa James Menkina chu ani ring viau ma se James chu mingau ani awangin atel ve thei ta chuang lo ani
an DNA te satang chuan tol thattu te zingami pani chu an chiang ta a an pani hian ma policina thuan zofia lai point dot an lo seinual to a in thana thlenzan hin KFC a cholo ni an soi ve a ma sian DNA chuan an do soi chu aron highland sakta si Romeo Pinkar sanale Daniel Hartsfield ate chu tol tha thu boi siam sakin an manta ani in thana thlen atanga kumsom ni pani na chuan trial an ma chon ve don ta kumsang ni panga October tha ani a Daniel trial ma sa jok chu tan ani a Daniel hian trial pani ma chon tura ne ya pakhat jok chu police ne na dot a soi wang ani a adang le a chu mi panga tha nai nam hnoi wang ani thungang trial chu tan ani ta defense lam ero chuan tangna hle mai an DNA lakna box chu kumsom ni chuang liam ta a KFC mi nge ani ti chu proof na an nei lo awangin putlung mo theilo thuin an tangna hle a crime scene thalak mu turom mi lo te po chuan soi chu boka an tana po hi om veo reng boka ni ukil ta chuan an ti ni mi lo wa pon ni thu soi chuakin midang in an phiaru ni an hriat jok thu te an soi lang boka ama deni la ngai po hi atan nga chuan tang zelin in thana thlanzan hin KFC dora akal lo thu soi chuak ve bok han tang na view ma se jiuri lam chuan do ta soya an ngai awangin thiam lo an chan tir ta thowa a hrem na po chu ana wang le a tol thana chungchanga trial an nei ma ho thian dam chung lu in tang turin ti ani ta phot mai deni la chungchang trial an nei zo chuan Romeo Pinkar ta chungchanga trial nei ve nga la ani a ani po hi Daniel tan na thawa chuan tang ve in midang in an phiaru din a in soya nepkin chu kumsom ni liam ta charne to si chu arong lavar sar mai chu thil thei lawani thu te a soya crime scene chu police in an hum hallo awangin mi se song song an luta fin fianan mu ta chu rin tlak lo om thu te a soi chuak bok Romeo hian trial an nei chung zong hian in nam noina anei lo thu soi chara ma se toploma chuan mak tak mai hian in pong le tlat mai KFC a mi panga thana chungchang a chuan a thiam lo thu le a tha vek ani thu a puang ta a Romeo hian tlan che san han tum view ma se khingtulam chuan fin fiana han nei that em awang chuan thiam lo chantir ani don thoti chu a hria thiam lo chantir ani chuan thi turin a chung thun rel sak don boxia anun na chan himna na in puang ta mai ni ina ngai thei ani ti chuan Romeo chu mi panga thattua a in pona wangin dam chung lungina tang turin a chung thun rel sakta ani kumsang ni pariat kum khana voi ni natan Daniel Hartsfield chu atwal tha chungchang a trial nei ani vele ta a in nam noina nei lo thuin han tang na view ma se jiuri lamin mun taka an ngai to nu chuan mi panga thana chungchang a chuan thim lo chantir ani vele ta a dam chung voi nga lungina tang turin a chung thun rel sak vele ta ani Daniel le Romeo hi DNA manga fin fiana nei thlap ni ma se mitam tak chuan police lamin an phiaru niangai tok te anom boka James Menkin hi soitong khan drugs dealer house tak mai ani a police ten hena hian thamna pe in poi koina hi anje pui niangai to anom bok engpo chuni se tuna kan hria china chuan Daniel le Romeo hi zela chuan anatanga opi hi si pong sol tu po chu tun thleng hian hriat chu ani ta chuang lo ani ole khati zongkha tun tum video a kan ngai thla khau the chu anno ni le ta a ngai no mi ti ngai kan be se next video crime ngai nam tak ne kai mulai thoi don nia